mani khan sum ka mamol tu ka nang la phone poi phone tlang thei box si lawa sum te chui mamorang na lomi thing pui pui in ngai lo ni lom ni izakem kichu ka in sak lo mấy mày à đồ làm heo chạy lên thế thím pui lên cần sửa tiền ngay này tu man chỉ parpon rungai lo ngai tang ai ti kabis rui purin driver omlova chabi lo in vo khamua karis chuak ve top yu khain khom be ngai lo me thi ka tia kho mai vak lo thil hi se thiam lo em mai uzam kan pani tan yan malam hun be se tu rom lo chu wa chamin khong ve tak tak te ni chamin kal sam ro Toro. Anh kia gần nuôi đâu gần được không? aring tu che ho la hian an chunga thil tra thlenin imal som nan tia an chunga thil thla lo thlen lain irem ron nan ti vele mai boka tan hi chuan sam tak ani sam tak khatiang fe khang ka tan hian thil hi ol som velo o thu dang dei rang ka chakhi tun la hian aliat fe na hlok ania India ramate chuan a hlok reng lom nanga poisa ka mamolo mi chui musit ve ngot mai ila she ve khopang hetiang amin ti don ni chuan ko ta ka soi ngai in chak lo khopang indu dandan in soidonia tuna chong kan thuber nine torle main adang omna chu soi mai ro nun daga son tirila kan tanan thok phatona kan home minister po lo bedonia kal wangwang ula kongpuya kalmi lo tur ka ti kha police an om lo in en ko langa an om chuan in om na hmun in birunga an kalson ma khleng ta chuan in omang tuna chuanin thilom da tlang takin ka hilang che chuta kabula omila du ni chuan I thu ni ro se